Welcome to PC Shorts channel. Thlen in hrehawm ziak tu som tei sai lo. Ka thil soi tur hi kumsang kha zakwa som ko pariat kuma kan chung kwa kan jin truma kan thil ton ani a aveng le thil dang ming chu hre turin om nual ka ringa soilang loila min lo hre thiam don nia keini chung hi Shillonga kanu hi lecturer na tho wangin kumtam tak kan lo om ve to a kan unaw hi mi pa paruk le mai chia panga kan ni a anau panglam pali hi Shillonga piang le seilian kan ni nge ni van doi thak taka kanu le paten in then nuwa kanu chuan ama polin Shillonga tho chuan in hmun a leya chuta chuan a sam type in hi sa in kan nu fa ho chuan kan khosa ve no a alo rein kan lo chepa inte lo lui ve deuh to wangin sak that kan tum ta a ma se soita kang khan kan chang cheve ro pui si a mi pa pui tling ron tur om box hi lo chu kanu unaw Aizawl lama om te chuan Aizawl lama lo chho ula in sak chu kan lo boi pui mayang anti wang chuan ke ni nu fa ho chuan Aizawl lam chu kan pan ta a kanu unaw te hi Aizawl om ve kan ni kan thlen chin hriat tak mai hi kan ni ve a changchia ti taka tun tum phei chu bungro then khat nen kan ni du wangin in puya point ngat lovin kapute a parol chu kan belin kan in ngat ve ta topa ani hi no pangai na tak fiam thudu e mani a keini unaw point kangai na tani ve boka wangin kan thleng chu nuam kan ti ton hi ni bere Aizawl kanu unaw te hi colonia oman ni a compound po anom na venga om masa veng din tu ti tur khopan ni ve wang hian heng hun lai phei chuan an nei zau e ma in po in hlat lutuk lo a inkara in khatleng om vel te a in hlat hian an oma aton tir bera hian kanu te in pui ber omin kot zol zau pui mai hi oma chuta tanga kal thak char chara in to ber le juk phal deuh nal hi kapute in chu ni a abak churam ol ni in mau munani a in hnunga chuan mau le thingkung lian pui hi ding khupa chuna po thim de uri thina wang hian ara pom du thin viau mai kapute in thlen ma hian kapu kanu pa hian ser thlum huan le thei hai ti vel siamin zana phei chona thim cha mu pawang hian kaltlang hira pom du viau ani ni nuwa kanu unaw pa pali le kan uber.tu mi pa te chu Shillong lampan chuan an liam thla a pute a ero office lam nalaklo neya wangin a kal ve ta lo ani kanoma tangin kar ni chuang lai lo liam ve ta renga anu ma ka lau ti lawa chuan thil dang engma om tinuam lo thil han ton le hriat tur em po om lo thla mon viau lai ni khat chu ka unaw te le ka zen te ho chu in pui kot lama in fiamin an om veka ke hi unaw no pangberti taka kanu hi ka ngaya abula hian ka tap chot mai thin heti lai hian kumsom mi kani ve to chutia kanu ne ning kota beloi mala kan thu kan ti mol lai chuan in chak mau mun lama tang hian lungni mai hian ka hria in chunga non vom ri dup mai chu kan van phuna sa te lulem rei porial lo tia lung thil hian an non vom ri le ta ur mai chu vele kanu nen chuan kan thil mal lai tlan sanin in chung lama kan tlan lut thuaya kan lu rolin a re zui ve ngal mai bok kanu chuan yu te ho mun le ti chungin pona kan ba chuaka ma se tu ma mu tu reng an om lo are thiap mai sia chuta mak deuh mai in mi loi kan da na thleng chunga chuan englei thil ma mu tur lo om lo a fai vek makti me min kanu nen chuan kan lut taringot mai ani ni thum nu vela pute in kota kan unawa kan in koi ba lai chu amania min lo vom na tho in chaklama tang chuan lungron lumri ni mai hian ka hria ari tang chuan a len mele me mai le ngal aron ri thlatarum rum mai le ka utela tre chulin in chunga min tlan lu san veka keila lo luata che theilo au chuak theilo hian ka din na nga ya chuan ka ding khur lok ringota rang takin kanu chuan mirom pom luta in chunga kan tre nuaya ka u mi pa som sanga chuan ngoi te u kanu tongri chun theve em aron tia
rang takin kanu nen chuan pon an tlan chuak nga la ri po chu ama ang tho khan in chung lu rolin a re le mak bok heti hun la hi tlai lam dar thum le dar li in karvel ning ka ria kanu chuan tunge oma athanga mi kanom hi a han tia ma se tu ma chhon tu ponom lo a re le tlok mai putela office bang hi aron hotlai theiro pui thin sia zuin hi chinga anu puina uire sana tang khan anun hi chezual khop mai kanu te ho po hian zil hau fo ma se chang lem lova a holova a zom chuang lo boka ko ran thla thlam takani bok chumi tang chuan thom ti bai om em ni chi si lo mutnuwa pute in sir hon pan namu mal lo taka kongan tuk chopa kal thom le mausa ri ti vel chu hriat tur hi om ta zeu zewa tlai khat chu keini unau ho le gang ka jente ho chu in pui kot zola in koi ba in mi pa le mei chia chu kan oma kanin fiam nuaya kanu ama in ina om boka man mo taka kanu lo chole kapu nenan in bia in puyan lut lai chu kawa muzuaya ma se ka ngai sak zui lem lo hemi tuma thil ton hi anu silonga kanom thlak le to nu daya min hril chawa chuta min hril dan chu tiang hi ni eirong ka bol zo to a tu mai nom silo wang khan kaning deuh chuan kotan him tro chu ka pot faye ka tia chuti lai chuan ni purwata kanu unau pa soina te ui hi lo tlan thla in chung lam hoi hian a bau ngeka ka no lai na poisa box silo achang hian in chunga wa tlan lutin lo nei ti hriat takin mei khu phian rang zet hian a ron tlan chuak le a ka ngai that tak lawa chuan lungla in ui chu ka vom ho thei ta rama thinga tama a thim de urui to sia tu thlo chu humin in chunga chuan ka valuta lai chu ko na ma se eng ma mu tur om lo bedroom lam tukver la khar lo chu khar turin room a chuan ka valuta tukver ka wadak chuak chia chu in hnung lam mau hmun ka ma pen somemo pen som ni vel tura hian mi pakhat lo ding hi ka wa muwa ka muthut bok nen ka phu chiang kherasin ama chu fitli vela sang chu po chu tling lo deuh mai thei hi ni a tin in maton kan ni a mel ka mu om hi ka shelo shrim bok ring le vin deuh thak hian tungai ni a enge kha tai lo ti ka tia ma se min chang lova a chei lo bok ka biak chu ka wati le a chu tamin lo chang chi chu lom mak ka ti le ka trim sung na chu apatet aya thum zet hian ar ka zong aron ti ni chu kamur uaya ka tirila hiang ka khuru der mishing ni lo hriat na ka nei thlata ma se in ti huai luin zoni nei poin helaya nei tu te kan oma mi te poron dil ma sak tura lom kala ti le shama chu ta min chang lo in hera akalta a karil ru in mishing ani chuan huan monga kong pui po na ko panglama khuana kalanga ani lo chuan mishing ani lo ni mai ti in ka ngai tu na chuan lo oma ken ring lai chuan khoi lam nge pan hriat lo hian ka hlo dai maya chu vele hlo na na sa tak ke ma ron oma tukver chu khar sok sokin ipu te in lam ka lo pan thuai ani kha ti in min hrilani chu mi jan chuan mak deuh main pute ar pali ngot chu an chiap thom le ar chiar kong khar in ti chhemi lovin an lo bo daya chu mi nu tang chuan colony a ar hi bo ta fowa a chang phei chuan a ruala paruk pasari a bo chang te po om ta fo mai ani chu mi ni tuk tlai lama pute office lo ho chu ni dang ang lo deuin jurim hi ron nam hong lo ve te thlata ar hi ron pom hong in ama la chu meng sen de uruma kanu chuan khoi tanga lo hon nge zo chuan biakin thlanga lo om ve ngot thu le midang lo om ve ten midwar mana nei turan ti thu te chuan a changa a in thlak zo fel nuwa kanu nen khotim fel ma chu in ar loi pa in ar chiar kong khar te chun juk ton ngeta chu tian ton te chuan kanu kut te chu ton te lina che buai e me ma kanu ina kuta ton tel thu hril te chuan a ngoi renga kanu nui pon a nui ve heklo kanu lo lut fel man pute ero pona la ding
thok le khata lung thil bok hian an rom vom le ta ur mai le chuta pute chuan ringlu tukin tugai min lo vom indu tak tak ani mo ti pa in chem ron lak le tlan chhuah ruala pona dingina orol top topa au chungina va vei ta fuwa maya keini no pang ho chu lawing kan trap chel chul to mai si kan upa ber thar te chuan kil khata min kwa khoma kanu chu pona pute nai lu tuk lawa chuan va dingin abana va phara ring takina tong traya ne na te chu va puang ta thuaya chu vele thom chu theme ang main are hian are ngal tlok a hun chung chu rei lo ma se rap thlakina va she om man te lul em midang chung khathau po lo thleng khom ve ngal watin kapu hovin tong trai rual na te nein boruak po zia ta dewani ni e pute hi karap ta deu tlat ka nai thawak ngam lo amit meng a hoi her engkim hi dang to e matinani ni khathua na ser thlum lawa kanom khom lai hian thilrim chhelu tukhi ron nam vak maya arim chu mithi ruang troi to ui deuh rim le thi sen thang rim ni mai hian ka hria arim chu karlova colony chung le pon lama nam chuak ngalin thenom hnai vai te pon an lo hria arim cheboka a hria piang chu kan uak tuar mai ani chu ti taka rim ron na tel chu khoi tanga lo nam nge hriat bok si lo wan mong lama teran nung thi te omem ti chu azana zanin an rin zon tangota ma se an rin le be se yang thil mu tur eng ma om ta si lo chu an trin san tangot mai ani arim chu changina zuala a changina zia le deuh boka sheoma wa han bel cha te kher em ate bera tanga lian ber thlengin khothim tur hu phur lo hi kanom kher om lo ve zana hian bedroom chuata kanu ho hian kan mu mai thina zan khat kan mu chu kabul chia mu ka u min chang tu chia mei chia hi zan rei to lama ring lu tuk hian aron tre chiam maya kan van har chiang te reng em kanu chuan ko betin ama zia deuh nuwa thilom zia te zo chuan kut vot devin a bek ding lama ron ben thu chu soya azana chuan ama po engtin ma omzui lovin thatak chuan kan mu le thei maya ma se tu kholo war chu aka hi ang thei ta reng lo mai chu tiringota om chu thalo ti in civil hospital ang kalpuya heti lai hian ka pu chuan min lo om puya ka pute po in rin ni boka ina omin ka pu nen chuan ning koma thingpuite lum sakin ka va pe a chuta pute thu soi ka va hriat chu makka tin ka khongai hle bok zanamu hi akhum ban le thosi le na te no pangmel chia le rim che pui mu in chung ho chuan in chung le bangwa kwalin anin siam chiat khum vak thin tu te lo soya achang chuan min bo betin nai taka min lo bia min thok khum huama ka au chuak thei ngai lo mai ni lovin ka tho chuak zo lo lek thin ti in lo shrila min varap te lul em chuta makka ti em bok chu ara le lama veng thenom chu ala mu ngai lo le la fan ngai lo ram moi taka nga mu in chuta vakal chu chak thin zia le avakal chuan enge moti thei ngai lo wati thei tura in hriat na le hriat tir tu nei thu chu soi mau mai karil ruwa thil lo om chu hetiang hian ani mo heng ram hoi sual kan ti ta hian mi then khat hin lo hroi bo thin ni pute chu ka ena ni e karlova mit khurat la du ka cho i mumal thei si lo ama en hian a chawin a hlau ti hriat ngoi pathian mi man te pon thei to pin han puima se engma ang thei ri bok si lo kan hun ton mek chu shom ka ti tak zetani tunang tluka silonga kanin ka ngai hi ka shelo sanate calendar te hian engma thok lo ni hian ka hria chuti khop chuan hun le ni te hi muang ka ti ngoi zanria te in pute po pangai tak omina ti vei suama ma se keizong karap laklo tlat chutia zanria kan ei kham ei thleng kan sing lai chuan in thlang lama tang hian mi pani pathum vel turon tong ri deuh nak hin oma tu ma chu in zo le in hril kan ngai lo kan ngoya kan ngai thla thap amak lutuk an lo nai fe po in engin soi hriat tur om lo reng
an lo nai zela an lo thleng tre pangtia chuan a re dai kan han ngai chang le a ma se eng ma hriat zui tur om lo kanu chuwa chuakin a lo rik na lam chu torchlight in a zu e na ma se tu ma mulo lo lut le ing kanu paber ne na chuan ipute na inaute ho hi lo han roila ipute ho kha lo leng thlaro se atia kei korlum la bedroom akalu chu milo tlan san vek chu ni in zui tuma kong khar ka chuak malam kan hoi chia chu kama zon ser thlum huan ka kaltlang na tur lama mi pakhat lian pui thim jing alo ding dum de urun chu ka wa muwa in hlat deuh maila alian thokhat ti chu hai rual ani lo arang in ka lut le ngala kanun tinge kalta che min lo ti po chu chang lovin ka ding ngoi reng ringota pute chuan ka din na lam chu rong kokin khalai no pangkha tunge khi in chunga po khi ti paina ko kwal ta vak mai chuta minong kok le in chechu inunga kha ati chi a phei chu ka hlau lu tuk kha zun ka che lo chawani ruma tlan lu tin chemron lek chuakin kalam chu ron pan ta cher mai kan pathum chaw kan niri mai boxi bewa dong em kanu chuan a lo chel beta achem ken chu lo chu tuma anhan in chai tak mai chu do kan ten bo thluri ruma chuata te chuan an let topa kanu chuan a hne don lo in hriai na mang ang chu min tran puiru tina auta vaka kapute ho orol le thom hriat tura om rualin kong thlang kong puya kalte chuan kanu au chu lo hria in thlaphang su kan lo kale ti in an awa an lo thlen khom nu chuan pute chun man beta ata na thaber tura nga in khuma chuan an phuar beta top mai ani keini po in puilama in son chovin pute chu ani telin a boro tela achang phei chuan ama pui tu te hi a leite chhuah khumin a in siam chiat khum vak thin ani ome a phuanan phel le thomno te chu hlipin saruak ngal ngatin a oma za mo le tongkam boro pui chak chuaka tum khat phei chu an phuarna hrui tal chatin tlan chuatuma chuta ma boi pui tu zinga pakhat ku jung chal hi se chum saka chak chuak du lovina muam tlata athi sena dai man to wang nan zom thei talo nge ni kapu chuan rong bol tu te ruain thei to pin pathian thu nen thei to pan be nuwa pute polo zia ve ta dewa ma se ama angzan chu phazau talawani khatiang reng a thlenin shom kha kala shelowa ton le po ka du to heklo kumtam takliam kha ngun te kha sheom hle ma se hun ngai chung kim lai tia soi tur lo ni reng to mai tuna chon kapu le kanu te ho in chatuan ramin pan san to a khang lai ram ol te po kha kapu khan shalin in te ding thluwa to a pute po mi pa ngai phazan lo hun rei tak min dam pui nu in nikum khan lung pu cholin min boral san ta ni